Azin na ramatangin ven si chuan in lam apan meka angai em a pasal hmuh hlan a nghak hlel tawh hle anin nei champha alo ni chiah bawk si nen anin ngai sawn lai atanga anin nei ni thleng khan a mit thla in a chhui kira beizei lo taka alo hmuh hun chuan alawm ve viau in a ring bawk a surprise a tum ani inchhung a luta alo reh thap mahse an nu parum lam apan phei chiah chuan duh tak local te tiri a hria a pasal aw ngei ani ava en chian nak chuan le French tawng zirtir tura an rawih emi nen chuan an lo in chul nel hle tih hei rual lovin ava hmu ta thawm a nei lo awang chuan an lo hmu ve lawk lova a thil hmu chuan a thawngin a phurna zawng zawng te chu a bo fai ta vek mai a an a vung vung mai ani a chung chang te chu lo sawiin a kawr te chu emi chuan a hak sak vela khatiang hmeichhia kha chuan in nge pawh ek lo tiin a pasal chuan a lo sawt vela ven si chu a rilru an na hle a in sum tlat thung room kawngkhar chu khar tha in duh tak kalo hawh e i awmem tiin a rawn au tha leh te a number 5 thleng a chhiar chuan han hawng thut chu an lo in siam tha vek man tawh chawl hmangin France a zindun kan tum sia tawng kan lo in zirtir mek ani hi tiin an lo in sawi khalh zung zunga enga tinge study room a awm reng sia kan nu parum ah kher in lo zir dun vensin a tih chuan i file pawimawh tam bawk si a kan tih khawlo pal kan hlav ani an tih zawm leh ta zata engmah hmu lo ang mai chuan a thawmhnaw lo hawn te chu a vadah fel ngal mai a thawhruai mahse an thil tih ruk tha lo tak chu bansan tumna pawh an nei chuang lo a mut thil huna chetlak le te chu an tum hram a mahse marka chuan film khur anga in a hreta vensin haw turin a lo duh deuh bawk nen marka chuan kawt thleng chuan a va thlah ta zawk a kawr hring a lo hak sak tawh kha vensi chuan a pe daih nghe nghe ani pawh chuan a lo la lo ngam bik lo emi haw hnu chuan vensi chuan kalakah hian thil zep in ei em tih in a zawt a engmah ka zep lo kan thian te an in nei dawn a tawmah nenak dukah hian kaldun kan tum ani i lo haw dawn tih ka hre si lova a tih chuan hotel ka book sakang cheu a lo ti zoa a ngai lo tomi nen room khata kan in tawm thei alawm i buai pha mai mai ani an pa chuan a lo ti zela engmah ni hleinem ka lo book dawn nia emi chuan a lo ti ve tlat bawk si a hnial ngam lo an pa te in lam chu va tlaw in an pa nu leh pa te chu an lo ti mek a ven sila hi ka buai ti reng mai naula pai du bawk si lova tiin nu viviani chu a lo phun hlak hlak a i fapa hi a lak tlak lo ve em bawk a lo mole mi zong zong in a nupui chawm hlawm an tih vek hi an pa chuan a lo ti ve thung nangmah awang vek ani wang chung ko fanu te kha lo nei tir ila chuan fa pahnih lai kum zawnin a pai tuan nia tuna mi phei hi chu phir an la ni zui van nei takan ni chutia an nu pa ti angai thlak lai chuan a rilru in a ngei ve deuh tlata thingtlang atanga khawpui lama a hruai te ni in leh kar zong zong te pawh ama le sak vek ani an thu sawi hri awm lo deuh chuan a va luta ka pasal te zin an tum sia rampawna tangin thil tha deuh ka lo hawn bawk si cheu nen ka lo tlawh lawk cheu ani hi tiin a thil hawn te chu a lo pe a nu viviani pawh chu a lo phur leh tawh khawp mai pa ber pawh chuan in company sumdawna lam te in tluangim marka sa u leh naute thingtlang an la awm reng si a kan in lai hi room tha han tih belhna tur a awm tawh bawk si lo nen in lian deuh hlek hi chu kan mamawh ani tiin a lo tlawn ta sur sur mai kan la ngai tua dawn nia a ti chuan an hlim hle a mahse tunah chuan company fund te hi IPO lamin min hren sak ri si a pawisa kawl sala ka nei bawk si lo nakin lama kan ngai tua dawn nia a ti chuan down payment talin tila nakina kan pitla kanga an la ti hrama pawisa ngai tam ve bawk sia nakina kan ti mai dawn nia min lei tum tak tak lovani kha i chuan lam mai mai ani ani chuan tuna in chen na hi hral ri mai la apartment pali omna tur fan te chu down payment chuan a dai mai ang chu a lo ti ta zaya in kan hral dei ten khuya nge kan chen anga hotel ani mai alom pawisa awm huna kan le let le mai dawna
Ole a tha kan hral phut mai dawn nia an rilru chu a hmin thei ta hlo mai Marcus le Emmy te thalak dunna chu a dong chhia boka an pa chu a khawl zui ngal a lo lak sak ve mai anim biak lai te chuan Emmy chuan a lo kwa deuh chhena in thleng to mo hei hotel ha kanom to tomi chu kalo be ve chin tiang apuma nom vak lova a in thiar aniang Ole a poilo chu anim biak na chu an ti top ta in nu hian min ban chuak mai anga Emmy in a ti chuan lungai su a shelo to pang na bak engma angai twa lo kadua piang min le saka chu chuan ni mai ti in Marcus chuan a lo chang nu Viviani te nu pabula chuan vale tle in atu ka chuan an company in program poimo tak mai an nei na troi oma tel pui ve tur chuan ava soma an ni po chu an phurin an lo hlim hle an in chu an hral ta nge ya lo thawna ero chuan nei ve tho min tiam ang khan poisa chu min pek nge nge angai nia ba hlerin kan khat to ania ti in an hril deuh chen to chu ber ai chuan surprise ro pui lik tuk kania in la hre thuayang ti in Vance chuan a lo chang chumi ni chuan Vance group te chuan Lumina Tech chu an public don a lo ni chumi ni chuan Lumina Tech te chuan an product thar an launch dona som big te le thuthar la khom tu te po an som him hle Vance chuan thu so hin a tir lama chuan a pasal Marcus le a chung te chu a fak hle a malak na chuan thei top an chhuak pui thin thu te a soi ve nge nge voina hian Luminous Tech ka share zong zong te hi ka pasal nge na hian ka transfer vek don ani a ti phei chuan nu Viviani te nu pa chu an meng phar na samai an vavan nei veli ti in hol chu mipui phun ri chuan a khat mur mur boka tuna ka thil puan mek hi kan pa hian ala shilova khochen oma son an jing meka a thian te in nei an hmang mek ani tuna po hian hotela awm ngei ka ring kan surprise don nia alo mangi angai na shilo viau zo kang ka in chak hle ni ti in media te chu asom zui bok Marcus le Emmy te ro chu allo infiam kwal le mek to anu chuan lo kholin thil om dan te chu hril aron tuma ma se an pa chuan lo dang vatin surprise tur ani kha imak chong chong lutuk mai ti in alo hau phone call po chu an da zui ta Lumina Tech an public nu chuan hotel lampan chuan an kalta ni file poimo share transfer agreement nen chuan Vance po chu a in ring thap to media te po chu hotel kota chuan an ron thleng khom chak chak to bok nu Viviani po chu alo phur fal hle an mo nu fil zia te a hip chuan a soi hetiang mo nu fel lutuk kan nei hi chu kan va nei tak set ani ka fa pa hian atina ani vai chuan a ke ka vutliak nga lang pa ber chuan alo ti zwa zwa boka ti chuan hotel chhunga chuan lutin room lam chu an pan zui ta ni ama an phasan man kha ana thei ang bera til tir nei chu atum thlat to room an han hon nak chuan le khoma chuan a pasal Marcus le a tutor Emmy te chuan ruak deuh tho hian an lo in pom kang vu vu maya mak ti deuh hian an lo in media ho le a chung te po chu an shwai tel vek box si an la live zui nu Viviani chu a auna sa kher mai tu ma chu lu a phal to lo kong khar te chu aron khar zung zunga a rem fel pui zung zung bok enge thilom zia ti in an lo bo boy ve tlat box si an lo lu nun le lai chuan an lo in ha thamol mul to an ri ta chel chul mai khanu khatu nge ni ti in an ron zot ngal an ni pahnih zak lutuk ero chuan lo in hup ve char char thunga pa ber chuan chung media ho te chu a hnot chuak thei ta pon lama Vance chu aum deuh tlata khonge Marcus chu enga tingei lo chhuwa veka alo ti ha nakina ka hril fiang che thil hriat swat pala omani ti in rangzetin nu Viviani po chu atlan lut le ngala Vance po chu lu ti ra phal lo in va han ten om ve khonge to mi chu he nu himo ti in an va hau vak vaka Emmy chu engkima chuan mo pu in ben atuma a fa pa chuan anu chu alo dang tlat chuti lai in Vance ero chuan mipui ri ro lak pe na
in soi khongai thlak tumin tran alo khaw ve thunga kha le chen hmangai taka kalo nei ka pasal ani a hun har sata kan pal tlang duna a thinlung zong zongin ka ring ani thil sual po ati theilo shim shima alo ti ani po in hen siam thave mayang ti in a chan der tlata vensi chu an khongai tlangin Marcus chu an hota hle room chung lam bo ruak po chu ai pik khop mai inom dan hi vensin asiani vai chuan apoi don lutuk a she tur ani lawang in mol dan em hi engtin nge ni don ti in an lo le in hau ve char char khatia an valu huk lai khan an zinga pakhat chu camera vensi chuan ada ruk tir zau maya an dan le in biak na zong zong te po chu phone atang chuan live in an lo en vek mai lungai su min hmangai e mai ka du to lo che po ti la ama zo khian min chen adu don lo shim shim chingchi in kal san lo turin min ngen zo kang chu Marcus chuan alo ti ham le nga la chung zong zong te chu live in mun sang sang atang chuan an lo en na samai ma se voi le khata live stream chu vensi chuan ati top ta da ya tuna tan chuan tok to ri ro se ati dewani ma na nu vivian ni chuan vensin press conference abwa sai chung chang le lumni teka a share zong zong chu Marcus a pek vek atum thu te surprise tura chulai hotela local an ni thu te chu soita a live stream ani ti te an han sha chuan Marcus a po in poi ati khop mai ma se tuna chuan engkim mai chu a che zo to vek mai si a sibo nu a se kung khar ang velani emi hi ka hmangai ani engkim ai po in abula hi ka thlang zo ke alo ti ve ta tlat mai anu le pa te po chuan ti vak ngai na an shelawa an chung ko le bar le in le lo zong zong te chu vensi pek vek ani awang chuan bisi thei an ni lo thu le chen ngam tur ani lo thu chu an shil ta chiama an thin rim lu tuk chuan emi chu putla khial te an tumbok poisa ti reng mai emi po friends chong zir tir tu ve thawani a hlo sang alom har sa bak ber lu tuk chuan kan om bik lawang du le vensi chu ka chen dai mayang chu Marcus chuan alo ti zela nangni hian min chu mangmo in min le sakanga mo thlatin cheng nuai nga zel pocket money a min pek atum bokasin chung chu nangni hian min pek sak thei do nem ni lonin in le kan tum boka engtin nge kan ti tha kang ti in an shok vak vaka chutiang em zong an pi ve thei don si lo inan lo shal thot te chuan Marcus po chu ati thin rim hle thil ngai tua chiang lo ti in anu le pa te chu alo dem let ve thung anin mo pu ton hi ani bere Marcus chuan emi chu a chan ve tlat bok si apa chuan ruah man na siamin va chua kula engtin ma kan om man lo ani hian min shai ruya heta min shwai ani ti ang che chuan police kan kawanga case lian tham tak ani chuang lowang aron tita emi chu do tin ka pu angamo ni e pate kanin hmangai tak takasin afa pa chuan hnialin emi pu in du lo viau ma se churem buat na aya tha chu an she thei chuang bik si lo angai dama a sha thiam ngei an ring tlata chutia an thlem tak chia ma chuan Lumina Tech chairman ani na thlenga ani thei takin ti in emi nakina kan pahni ma khwa tan a thazo kang kan le in nei don thawalom tu man min dang thei to don lovasin ti in Marcus chuan a thlem ta a emi po chuan nakin loka billionaire pasal ala nei mai don ti a arin na chuan apoilo ti in alo rem ti tir ta a azom na po chu sum le Marcus bang chuan shalmai po apoi ti lo mani ber chu vele nu viviani chu pon lama chuan va chhuak ta in thil thalo tak mai a thlenga ni lo en ve ma te ti in vensi chu akai lut ngala Marcus chu kil khata chuan lunga I hmel deuh hian lo thu in enge thilom zia ti in vensi chuan asota Marcus hi adem lo turin ka ngen masadu che ni bumina omani ti in Mr. Miller chuan alo chang emi hian mo avamak ve coloring em chewa hetiang hian mo friends strong in lo in zir tir china min lo phasan tak ti in rilunat mel tak mai chuan emi chu abeng ta shapa nangpo Marcus ilakai hian ka thatte lul nen
hetiang din hmun I thlen na chan hi keimah wanga sin engtin nge hetiang hian min phat san the tiin a an khum ve hre boka nu Vivian ni chuan lo dang vatin ani pu atwar tu ve tho lom ani hrethiam ro sonu son shai ruin heta hian a hruai lom a lo ti zung zunga chu chu adikem dot min shil vai chuan a poi viawang min phat sanim ni ka thil huat ber ani ti hriat kha ven sin ati po in dot ani lo kan zota kan mit nge in kan hmu ani chungkwa kan ni hi mole an lo ti le zwa zwa a inin khung reisia chuan lam mai mai te hi alo ni lo mo media lam po chuan an lo ti ta ka chuan alu haisia ala rui deuh bok nen kan buai pui lo kalom mole emi nangma nge chu in puang ta che Mr Miller chuan alo ti ta nge nge chuta hre zetin emi chuan ni e ka hrai rui ani heta akal don ti ka hret khan ka zuya tuya damduai ka pula ka in tir ani poi ka ti khop mai ka du em wangin ka azaw ani e alo ti ve ta nge nge chu vele marka chuan ven sen hena chuan ngai damte lo dil zui ve ngal vatin adu wang reng ani lo thu te asoya a in control the lo wang ani thu te alo sei zot zot mai chingchi meu te chuan nge nin I du le min hawla I du le min beng ro ka phu tok chani ma se min ngai dam sham ro o alo ti ve duk duka engtin ma lo ang te chuan a in soi fel le them to ma sevens I ro chu alangoi chat si nu Vivian ni chuan emi chu a kek zui ta shep maya home wrecker zaklo ten om lutup ka fapa hi buaina I hruai lut ani ti in a beng shep bok Marcus chuan chandu viau ma se a in sum sham sham angai si ka hre thiam che lo Marcus I thiam lo ani lo chu nang po twar tu ve thoi ni a ani so dem tur le shem na twar tu tur chu ani engpo ni se hei hi chu kan chung ko thil ani a min chin san to mai ro u ti in media te chu ven si chuan a ho tir ta zaya friends tong chuan in how der velin Marcus chuan heng thil te hi chin fel ani a company ken kol huna chuan ka nei nge yang che alo ti a ole karing che lom emi in alo ti ve thung an chong zong zong te chu ven se chuan a hre thiam ve ve kani ti sha se chuan an zak khopang le engpo chu ni se Marcus kan nu pa in kar ti chhia ta tuma wangin shemna kan pek nge chu angai donin ka hria kan nu pa hmingin a hmaya khan voi som thum dal chu han beng te le ven si chuan alo ti tamai si a Marcus chu a ming phok hle emi chuan huphur ti sha takin alu chu alo thing vak vaka Marcus po angoi kur mai enga tinge ibeng phal lovem ni nge thil theng chung changa khan do tin soi jok ven si chuan alo ti le a Marcus beng ta che mule anu chuan alo ti shok mai sheviao ma se a beng lo ngam to lo pon lama chuan tu thar la khom tu te po khan an lo la toi khomwang ve reng bok den thil thlen dan chu an lo thli thlai ve reng boka chanchin thar lama te chuan an tar lang ve zel bok ven si lo chuak chu lo kom ngalin a pasal chung changa chuan atwar tu an ni thu te an nu pa in kara chuan rin om na le zhiat thiam ton na sa tak mai aum reng thu te chuan a chang zela ani le I pasal hne na chuan Luminous Tech share te chu pek itum tak takem ni ti in an ron zot non le a shai rui ani a thiam lo na anei hlei nem ti in a chang life po chu an chhun zom le to room chunga te chuan in zui lut le in an chet dan vel te chu mon chak ber kha ani mewa wang chuan an kal san phal thlot lo ven sila lem chan lo hne so ve kher box si nen a thu soi ang te chu an oi ve zel ani ber document file chu pe in hei hi sign la Luminous Tech share chu ikuta nga lang ti in a pasal chu a pe a Marcus po chuan alo sign ve ngal mak mai anu le pa te po chuan hlimin an nui vur vur reng maya million khat vel thlatin I hlo to anga iu nau te tan in po I lei sak thei to don ani hi ti in an chuang hle boka Marcus I ro chuan company a thu hnuaia ada huna chuan ven si chu then ngal wang chu atum ril ru ve reng thung chu ti lai in police te an lo lang nol mai
tu emaw in min lo khawla report a awm ani an lo ti Marcus te chhungkwa chu an hoi hai hle a I khawlem ni tia in zawt kwalin an lu an thing vek bawk si in local sual aniang ti an ti ta ringota keiman ka khawl ani kha emi hian ka pasal hrai ruin kan nu pa in kar ti chhia ta tumani vensi chuan alo ti ta nge ani lo do ta ni kha emi hlau thawng chuan alo ti wata kan soi fel vek tu khamule emi pho in ati swal pal ve ni maya chung ko thil ani hi police lo ko kherangai lo wasin Marcus chuan alo ti vei du ka ni lo ve emi ngei pho in asoi ani ati swal ani ti apom to kha media lampo hian an hria ang chu live in an tar chuak vekalom vensin ati le ta ka chuan adik chia an lo ti ta twar mai police ten hruai an tum chuan ka du lo Marcus min puiro ka hlawania tin emi chuan alo nge na vakal photla kalo hruai chuak em ang che tin Marcus chuan friends tong chuan alo hrila an hruai chuak ta ni Marcus a thinrim po chuan phuba lak ngei chu atum to khop mai vensi po in media lam te chu a ho tir ta a ka thoveng huai mai an beng cheng lu tuka Marcus Luminous Tech Group Chairman ini to boka nangpo va ho thwai ro itel lo chuan na a khailak vekang tin nu Viviani de nu pa po chu an tong lian so to khop mai keima chau te chuan engma kala thiam don lova vensi hiamin pui ve ri ro se tin Marcus chuan angena anu chu hlim tak chuan a kwa ho vensi chuan ruam man na dang dai alo nei ni ti reng an hre si lo an thalak vel internet a ala viral reng mai chuan Marcus chu atilung oilo hle to a chan po chairman ani ve to a chutia a chan chin moilo a than reng chuan an company po in atwar mai te a hlau to ni hlimni ani hi thil thalo ngai to su ti in alo khap vat thung na thokho te ma a chuan Marcus chu Luminous Group Chairman thar ani thule company management le operation te akuta an omvek tur thu chu apuang ta a makti fe an lo tam hle chutia company pa ngai ve taka chairman ni te chu alom omve em boka vensi puina ero alama mo don awang chuan Marcus chuan ala be che phal ri lo ma se anzinga pakhat Mr Right chuan chu thil chu alo rem ti lo thule company enkol tur chuan Marcus chu arin so lo thu te alo sui ve ta tlat mai ka inzir ve mai don alum Marcus chuan in la confi deuh chuan alo ti a an lo hnial le po chuan ipum lo le bang dai mai ro ti alo ti khum ta mak mai ma se Mr Right chu company ta na mi tangkai em mai market le supply chain boy pui tu ber alo ni si a vensi chuan R&D chia hi ka boy pui thina alo ti si nen han in la thu veu thei din huna po Marcus chu ading tlat lo ma se vensi pui na chuan company chu a in kol ve the mai chu areng ve tlata a hlok na tur ai ma chuan lal riau le thu nei tu riau ni chu achak zok miaw ani chuta nu Viviani te lo in rol ve le in a fapa chairman chuta nu Viviani te chu lo in rol ve le in a fapa chairman lo ni ta lompuya mu chakin company lam chu an lo pan ve lo ni a ka fapa te in ring zo lo ve lamo chairman ani hi o a thu thui ninom tur ani in du lo chuan bang vek ro ti in alo kok sok hloma chutiang alo ni ta ka chuan Mr Right po chu bangin ho chu atum zui anupui chuan arukin company thar alo din ringa Mr Right po chu chuta thok tur chuan alo som diam to ani ti a hre si lo a khau phar thoven ve em ringot apa ero chuan lo thona chen chu alo nei ve deuh tlat mai ma se ama za lo tu le vensi lam tang ni a shell box si awangin Marcus sa chuan a ui lo hle a aya tha anom le mai chu a be sei bok vensi hian lam tang nei lo top sela katan chuan company nei hi haul something ani mai ti chu angai dan het burani chupa ai o tur chuan anu chuan a u nau pa thingtlang om mek chu chalut mai tur chuan a ngen zui ta a alam tanga asiam thei dom boka thiamna lama chuan tur nei lo ma se college zo lo po ni se
an tumber company nei theina tur ani don miaw awangin Marcus pawh chuan an urotna chu alo pawm ve ta nge nge a du ber chu company nei thuai thuai a Vinci thena emi nupuya nei vat vat chu ani khang hun chung zong chung ko tan ti a thile thau pola na a tho lai khan a pasal Marcus chuan a du du soina ngen kwala nuam tolin sumla atok tar tam na ro nuladang alo chhai san vel char char ani ti a han hriat chhuah ta ka chuan Vinci tan chuan thil na top khawk ani a thinrim na le phubalak du na in a tuam lo theilo adam that lo lai po in damdoi le sak tura in soya chuak si kha zan khwa in alo hole tamya lo ani kha emi ne na anin biak dan text dan le thalak te hotela an thlen dan record zong zong te po chu secretary kal tlang chuan alo nei vek to boka chung thil te chu company product thar an launch huna mitam tak ma a pho chwa sak chu atum ta ni naw pai sak ngei adu awanga damdoi ai thin zong zong te doctor a hmu tam thin zia te kha hre chhuakin a in thir zawk hle a appointment ala nei te po chu a cancel ngal vek bawk ani fa an lo nei lo te hle hle kha pathian ruat tak ni in a hra hial to zawk enge thilom zia hi tin Marcus chu thinrim deuh chuan alo luta eng chu mo alo tivat shelo der vel su engwangin nge kan workshop a kan thil siam na ban rua le khol te kha I lo hral veka engma siam chua ani to lo hi thinrim deuh chuan Marcus chuan alo ti ton tona eng hman rua ngei soi Vinci alo ti le voina workshop a ka kala ka mu chuak chi ani karliam ta kha ni lo hral vek to sia enga tinge engmai soi lova a chan chu a hma in kha thil kha Mr. Right a kota om thina nangpo in isha tangin company stock market a alu hma in SS te siam rem angai thina lom baka a hlui to hlom shim shim boka a thar kan lei huna hlokna kan nei bel don boka wangin kan shal tamai ani atia ani mo mishil tur che lom ni e shil che kha kan tum renga lom Mr. Right akha I ban ta dai sia keima point kalomang hil to ani lungai su company account na sum tam taka omalom kan lei le the mayang chin chang shrelem lo ta chuan Vinci thu soi te chu alo oi le ta hlo maya ma se ama pek chuan fan te po chu alo mang ru chen le man to chu lo ni in anu le pa te la chuan chairman ania adu dan ta nin a mang ve bokang chu ti in an fa pa chu an lo tran tlata kar moi deuh deuh te alo le chiam ani ome chutiang ngot ani theilo poisa ina dai lo chuan man ro thar kan le thei don lova sin order tam tak la kani to a kan siam chua theilo chuan kan pek let nge angai don ani chu Vinci na ti po in kong dang ngai to ve mai la har sat na om po in iching fel zel chin ani lom ni nuivia ni chuan alo ti kho kho mai chutianga thil chin fel ol samani hleinem kong khat chu aum theyang lon lamai ro khola oma product a tha ni chuan kan ru le thei mayang Vinci chuan a ti ta a lon lamai ro khola oma product a that phot chuan kan ru le thei em em ang Vinci chuan alo ti ka du lo bank ka kal ngal te chu mi in ne ple tla chemai tura min ngai don sin asa thlak don lutuk Marcus chuan alo ti ve tlat ani chuan private loan lamai la iti oi om lo e mai apunga tam lutuk sin ma se du thlan tur dang kan nei chuang hleinem kan company hi alian thowa a hu phur om lowang tluang taka ikalpui the ani chuan company board member te po in ilaka rin na an khat mak to mai don sin chutia Vincent thuron apek ta ka chuan tha an ti tlang le tange nge anu pa chuan Mr. Lewis chu an va hmuta a ani chuan poisa puk tir te chu alo hre hau lo mai million som thum te chu atlem e mai indu le million za po kapuk tirang cheu alo ti ham hama o million za chu ka du e tin Marcus a chu chople chiu chuan alo phur hlia contract te po chu a chhiar tir ve takna in chhiar po chu a chhiar mo mal poina lang lawa phur tak chuan a sign zui ngal thwai bawk ti chuan hlim takin anin tha then ta ni apa in company lama chuan lo ngakin a duai tam poisa puk tur an hmu ta ka wang chuan an lom pa fa hle
mahse anu pui ro chuan chairman nu ni chu nuam alo ti hle mai hi alo ni a R&D lama te chuan a thok te chu alo an khum ve chiam mai a chan chu hna a an local tlai em wang ani kapi kan hna thaw hi a lak lo thina zingthleng ten kan thok thin chawhnu lama chuan kan local le chau thin ani Miss Vancy pu in a phal thlap alom tin an lo in soi fia ve thunga ani khan tu na helai hmuna hian thuna engma nei to lo in hlo te hi Miller chung ko poisa marka sa poisa ve kani hi baka nang hian I chan riau le ngala ho tuwa asiam chi ani mo naw a pai lo chan po hi in lo in ngai zong reng te ani lo mo Vivian ni chuan alo ti ta duah mai marka sa local hne na chuan thil om dan ti chu soin alo hek ngal zo zot boka lelam ho po chu an lo in soi thiam ve bok tuna chuan keimah hi ka thu ber to ti shero u marka sa chuan alo ti ve le ni e ka fa pathu hi in oi du lo ani chuan bang vek ro u nu Vivian ni bok chuan alo ti ani chuan company hian mi ma mo to lo ani chu ka bange Simon chuan alo ti a chuak ru ti in nu Vivian ni chuan poi alo ti lo hmel hle chu tiang thil chu Vancy te du thu sam tak alo ni ve thunga company chuan kong sang sangin har satna tok sela ti chu an du dan ani Simon a ber a ban ta ka chuan a thiam ber ani si a na thok dang te po chu an mang ang hle Marcus la chuan dan thar siamin tlai dar rukma a hon theilo zingdar kuma a thlen vek tur ti te kanu le kapa in hmu chuan in za hle tur ani kanu le kapa te in hmu chuan in za hle tur ani an thin in ti rim chuan chingthi in ngai dam in dil ngal tur ani ti te bonus kan sial ani tur thu te chu ani chu tiang dan chu tu ma chuan an pom theilawa in pom lo le bang vek ro Marcus san ati hnu phei chuan an vai chuan an bang zui ta veka Marcus te chung kwa chuan poi an ti le ho lo ka cousin graduate ho ka tho tir mai don ani alo ti ol sam et Polama Mr. Right a khan alo ngak reng hloma nangai lo la chu adobulin company thara thok turin alo som hem mai an van lom kher em Marcus po in Vancy in pek filmek chu lo mu in R&D department lama thil thleng te chu avashil ve a tuna te chuan he company hi ita ni to lom idu dan da ni in kol thei to e kalawin rol boy to lovang alo ti maya adikalom nang po va hola ina vom hadam mai ro spa te khan kalla poisa lama chuan lungai du su ma se Carlia hian product thar launch ani don kha khaminia kha chuan lo tel ve ang che itel lo chuan kan je swal palang phurze tin Marcus chuan lo ti zung zunga ti reng mai ti in Vancy po chuan abung rwa tila in a chhuak ta ni Marcus chuan buaina lian tham takin a hmuak ti reng a shelo product thar launch ni chu alo thleng ta a Luminous Tech Chairman Marcus chu thu soi tura somani nu Vivian te nu pa chuan an lo chuang le hle Vancy do san lama chove tumpo chuan an lo phal lawa engei ti ve don lan sari tu mem ni chairman chu akal mai tur ani thumai mai ro ti in an lo dang kata Marcus an hiana chuan company iron call chhodan te chu an zota anupuin akuta a hlan thu chu lo soin lom tu soina tur chu kanga khop mai ma se Vancy laka chuan ani lo ama angin company in har sana tam tak kan tok meka asul nu chui hi ha thlak hle ni ati ta dai mai Marcus itan le chung ko tan kumsari chungot mai chu rim takin ka thoka chu company nge chu ka pe che ni lom ni engtin nge ka tiang khan min ti theizok Vancy chuan alo ti veta nu Vivian te nu pa chuan lo chang vatin inem lu tuka na po an thok tha pe hlom lo ani hi lo ipe cha em ringota chu wang chuan helai hmuna thok reng tlak po hi ni ve lo Luminous Tech ne na kanin zom na zong hi nang nen hian kan ti top ngal veke ban ngali ni Marcus chuan alo ti zom zat bok kalkhom te po chu abar khai hlom hle ni in alang enge mak viau na engma ka dil ngai hle nem adua min pe ni hi ani a in ka chajok boka company po hi ka en kol tha theizo kang tuna chuan
ka kai hruai na hnuaia Luminous Tech Group hi akal zel tawh dawn ani in lo thlir dawn nia tiin Marcus chu a in la konfi khawp mai product target chu screen ah chuan tilang tur chuan thua pe a mahse emi ne na an thlalak dun zawk chu alo lang ta tlat mai si an lo nuih ta dur dura video thleng chuan alo la awm zui tu ti nge vensi iti tir ani maw tiin an lo pu ta chat mai a kha te chu nangma bua sei vek ani lawm ni engtin nge klo in rol ve theingo tanga vensin alo ti ve tlat thung mahse video te chu kal khom te chuan an phone a theuh chuan an dong zui ta thowa hotel a thil thleng te nen khan hme belin media ho po chuan Marcus te chu an dem tan ta hle a nu viviani ero chuan engkima vensi chu lo mo pu vele zai bokin zangna domna petur te chuan alo na shil ta deuh deuh fa po inei sak theilawa kha le chen kha kan chung ko thla kal zel tur iti top sakani tiin alo kok sok sok mai nangma ni wangin sum le tha kumsari chung chu kalo siang to thin phasan ni lawila chuan rai te po rai ve to mana tiin vensi chuan alo chang ve tangata mahse vensi chuan naupai lama harsat na anei ni in an lo soi tlat mai chu wanga phasan chi chu kanilawa mahse hnar ringot i boy pui thin wang zo kani ka chung ko thla kal zel tur fa pa hi ke hian ka mamo ve tho Marcus chuan alo ti ta bol bola tunai bial nu khan ifa apai emo itm ni vensina ti lain emi chu intinal dewin arai nge ni ti fin fiana test report keng chun chuan alo lu zo zo mai in chenna ti fel ngal ani tur thu Marcus chuan lo soi le in sumpek po a hnial to lo emi chu a me che ton to a du ber ani thu te chu a soi khum sak sak boka in chir lawang mo vensina ti po in kan mamo to lo che an lo tinon le saka mipui te ro chuan vensi lam chu tang vekin korta kal ro engma chan tir su an lo ti hloma ma se vensi chuan ka sai ne nang le ke hi nu pa kan ni to lo ti in a sign zui ngala secretary po lo in rol ve ta in thil pakhat soi du kan nei core legal document chhiar chiang lova i sign a kan he group nei tu hi vensi ani a ani reng bokang Marcus a party b hian inrem na anun chung chawin nei tu ni na hi anei theyang tu na hian lanung ma se ti luina a party a hi no chu ani chuan anin rem na hi automatic ken ti top ngal tur ani ti alo ni a chu wangin he group hi an ta ani po in kumma chung license an man man kha vensi he na hian an rule vek tur ani millions thum lai ani e alo ti tamai si assign ve ringot mai kha Marcus chuan poeti in an chung pa chuan an mang an pha ta hle a nu pala an ni to der bok si lo soi boy phe chu an tuma omzia nei to lo nakina kan pe mayang che an ti ta ringota ma se billion chuang leiba an nei bok si product an supply theilawa wang khan company tam takin an rem na chu lo ti topin sangna domna peturin an lo phut wang ani an pek theilo chuan gel tan an mabak ta fa ka nei don si a pa ka ni to don ani gel chu ka tang theilawang Marcus chuan lo ti vak vaka ke in that lo na ka nei lo nangma zo kha na sin chi thla theilo chu emi fa pai lai po kha ifa ni theilo shim shim suma do awangin ifa angin aponi kha nakina ro chun tu alani huna pai thak cheu atum rengani tin emile afa paina pate in biak na khol record te chu alo play ta a Marcus chuan emi chu thinrim zet chuan a beng ta shepa vensin he na chuan ngai damte adil kwal le tavel kazin lo honi chang kha nangni pani hian min lo ui re san ti kha ka shadai to do tin min bum in tuma kasum do na min chu sak in tum bok ani ti ka sha ta wangin she om lo takin lem ka changvel mai mai ani kha friends chong te chu ka bo lo na khop ka in sir ve reng alom ti in vensi chuan a thil kalpui dan zong zong te chu a soi ta veka min thlem ani ka in dang zo thlot lo ani kha ma se nang chau hi ka hmangai chui nia sin in nei le ang company le ka nei zong zong te hi ka pe ve kang che ti in Marcus chuan alo thlem le a
Mahse Vince chuan police ko zuin ama ti nat an tumna evidence voice record te chu alo pe maka aman tir zui ta ni nuviviani te nupa po chu an fapa che dan atlak taka wang chuan an mang ang hle a Vince hne na chuan hrethiam sham tur te chuan an lo ngen an nupa chuan engtin nge omzel dan tur po an hreto lo an fapa la jela a om to bok sia leiba an nga ro pui bok si Mr. Lewis te la chu an lo lang ve nga chat bok si nen biruk bo mak an tumte lul nen an man talovani Vince ero chuan luminous tek ti chu don tek ti in a thlak ta daya lo thling taka akal chho pui the ngei po arin om hle ole khati zong kha tun tum drama chu alo ni le ta a drama thar hmunom tak nen kan lo kir le va tu nia